Awle, Dingpui Hnamte ka channel ah ka lo lawm leh vek a che u. Ngai te te in kan han inhmu leh a, lunglen thlak thin. Niminah khan kan han chhiar kha enge ih hnam lirpui a nghing tih kha hnam lirpui a nghing han tih ah kha chuan Israel na lampang em em pawh ni lovin thlah tu hmun khat chhul khat kual kan ni. Zofate thinlung chhuak vek kan ni tihna ang chi ah khan ih enge in unau na ah khan kan harh a ni tih kha kan sawi tawh kha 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 chu ih kan hma hun ni lovin tun hunah hian a lo ni daih tawh ih a awmzia ah chuanin eng nge ih mara ti mai ang te lai a ni emaw khang tiang Myanmar a ni emaw ah Manipur a ni emaw ah. Bangladesh atangin a mawni ih entir nana a nih chu maw inbuan emaw inkhel emaw lo awm ta se ah khang an beihpui hnam dang daih te ai kha chuan kan inchan tawh thin kha kha thinlungah a chiang em em a ni kha kha nimin a kan chhiar chhin kha a ni a tunah chuan phek zahnih leh sawm pakuana pastor chhawna ziakah khan kan han chhiar chhunzawm leh ang e Zoram chuan nghah nei hian kan tlan sup sup mai a keini kan tha ber keini kan tha ber kan ti nuai nuai mai a. Ball neitu chuan kha in lung a rual dawn lo a nih kha enru lungruala in awm chuan in luah tur khawpui thar hi a han ti a lungrualin a tih kha chu Israel na hi pawm vek ila tunah hian awlsam deuhin kan independent thei amaherawh chu chu kan independent theihna tur atana leh a hmanrua atan chuan Lalpan mak deuh maiin kalkawng awm hi bjp min ti a chuvang chuan bjp ah ka kal a hei hi a mak lutuk a. Ka rawn sawi nual tawh bawk a Pu Modi a ah hi Lal Ahasuria ang mai a ka lo hmuh zia te ih a hnuaiah ah Haman an tih mi ih kha ama ih inkhaina tur lo siam tu kha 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 hei ih englo Hindu hi a ni tih hian keimah chuan a rawn nghet em em a heng te hi ka ka unau thian leh rual te mihring bulah chuan ka lo sawi tawh thin a ka sawi ang chiah loh deuh ka sawi nena inzul zui khan tlangval awm te hian a rawn sawi fiah leh a. Ka lawm em em mai a, in ang lo, a in ang chiah lo na chu in ang angin kei chuan ka ngai a ni. Marawh chu keini Zoram chhunga Pathian nung betu Israel fa tak Ephraim hnam hi i Lalnu Estheri term ang khan kan luh hunah chuan i bjp party pawh hian Zofa te hi nihna ropui zawk min la pe thei dawn a ni tih te kha keimah hian a lang chiang em em mai a, chuvang chuan ka lawm a. Aaa. Keimah pawh ka hlim a ni, ti mai ang. Chuan kan han chhiar chhunzawm leh zel ang a. Enru lungruala in awm chuan in luah tur khawpui thar hi a han ti a. Zoram khawpui thar chu a lang vuah mai a. Khawlaiah te hian hmeithai te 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 hi inchei takin an leng a. Inchhawngah te an leng mur mur mai a. Dawr insang pui pui te a ding thulh mai a. Rel kalna leh motor kalna kawng te chu a hrangin a thlur sung mai a. Darthlalang eng hi a phu mur mur bawk a. Biakin te hi khaw te te ah hian an ding eng fur mai a, hei hi chu kan la tawn lo ania aw, hei a ropui Zoramin a tawn tur a rawn sawi zing ami tih chu a ropui dan tur chu vawinia te chu a la nih loh zia chu tiraw rel kawng khu ah lengpui lampangah a rawn kal ta rel kawng tur rel te kha an ex eng nge an han chhiah a ti mai ang. Ih hman deuh ah accident kan ti dawn mi a chim aw a chim sawi thiam lo thei sia a a chim a chutah rel rawn kalna tur hmanrua eng nge screw tih vel te an han ru bo kual vel ta anih chu maw khang ang teng te kha amaherawh chu khang zawng zawng ih zoram thar a zoram thar ah chuan hei engtin nge sawi kha rel kalna leh motor kalna tur a hrangin a thlur sung mai a a tih kha. Khang tiangna tur atana te khan hei Pu Modi hianin Central Scheme atang hianin kawng ruahmanna tha tinreng te min lo la neih sak a, a kalkawng a ni bjp a kalkawng a ni tih hi Zofate hian hrethiam ila ka ti lutuk a, eh ngawih harsa ka tia ka au ka au mai nih chu maw kei chu. Chuvang chuan vawinia chuan amaherawh chu ah kan inlungrual lo a bjp kan insawi hlauhawm siak a, bjp hi Lal Ahasuria ang a ni tih hian lo ngai rawh u maw marawh chu ih a Hamana kha Ih Hindu angah lo ngai rawh u. Hindu te hian min beihna hmanrua Mizoram te hi a rawn la hmang dawn, min tih chhiat a duh dawn, min tih chimit a chak dawn, maw tih chimit tham lekah min ngai dawn. A chhan chu bjp kan do nasa bawk si, khami kan do zia kha hmanrua hmang khan min la tih chhiat a tum dawn. Keini Zofa, Ephraim fa tak, Israel fa tak te hi min la tih chhiat a tum dawn. Ih Hindu hian maw mahse chutah chuanin ih. Lalnu Estheri angin keini hianin kan la kal dawn a ni. Hei hi a ropui lutuk keimah chuan hmana hmana a rawn lang tawh a, ka sawi ka sawi thin a nih chu maw. Chuvang chuan hei rel kawng te pawh tuna a rawn puah a, central atangin scheme tha tin reng te, kalkawng tha tin reng te pawh a rawn thleng dawn a ni. Heng zawng zawng hi ih Zofate kan harh thiam a, kan inlungrual thiam a, Israelna kan pawm thiam chuan heng zawng zawng hi thil harsa a ni dawn lo. Marawh chu vawiina Israelna kan pawm lo a, Israel te Pathian au au a, Israel te Pathian bia bia chung hianin Israel te Pathian thu lo ang hlirin mihring siam chawp dan te kan la inzirtir nasa em em a, mihring siam chawp mai mai Bible a awm lo, Pathian thu a awm lo ah hian kan insawi nasa lutuk a, hei hi a pawina chu nakinah amarawh chu Pastor Chhuana'n a sawi ang khan sakhaw tih danglamna te pawh a lo la thleng dawn a tih kha. Chuvang chuan sakhaw tih danglamna lo thleng tur te hi Zoram thar a thlen hmain chungte chu a rawn thleng chho tan mek a. FB ah te han en ila Pathian thu dik tak rawn puang a rawn post an tam a, chungte pawh chu a nuih zat tu leh comment chhia dawng an an tam thei lutuk a ni chu amarawh chu a pawi lo. A hun lai chuan zawl nei ten an thil sawi kha an awi ngai lo reng reng. Ihh Pu Saikhuma ten nakinah chuan tui te hi kan la lei anga an tih pawn an awi lo, an nuih a za a, tui lei kha chu khawi ka ha se an ti. Mahse tunah chuan khawi hmunah pawh kal la tum an tui ka lo in an ti tawh lo. Khatiang zel khan kan ram hian zawl neih a nei zel Israel fa tak kan nih vang a nia heng te pawh hi maw. Umm ball neitu chuan ka lo lang leh ang a, ka hmel leh ka aw ngaithla ang che Zoram a ti a, a reh ta vung vung mai a, ram thar nghakin kan thu reng mai hi lo ni a, a reh ta vung vung mai si a, hei tikhan Zoram thar awm dan tur nachin khan enru lungrualna in awm chuan in ram luah tur khawpui saw a tia a hmuh lawk tir ta a ni, chutah chuan kawt laiah te hmeithai te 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 inchei takin an leh an leng a, inchhawng te inchhawngah te an leng mur mur a. Dak insang pui pui te a ding dawr insang pui pui te a ding thuah mai a rel kalna leh motor kalna kawng te chu a hrangin a thlur sung mai a darthlalang eng hi a phu mur mur bawk a kha kha a rawn la thleng tur a entir a hmuh tir phawt a nih chu vawiinah a la awm lo chu chu vawiinah chu chu a la ni lo a chhan chu eng nge kan tih chuan rel kalna leh motor kalna a hrangin a la thlur sung lo a nih chu mahse kha kha a thlur sung theihna tur atanah chuan central Eh India ram ah central sorkar hi a pawimawh a ni tih hi kan hriat a pawimawh em em a ni. Chuan chuvang chuan ram thar nghakin kan thu khami hnu khan ball nei tu khan ka lo lang leh ang a tia a kal a kal leh a kal bo leh rih a ni. Chuan sangkhat zakua sawmruk paruk ami kan chhiar ve leh ang e. Rawl turin kan ram lam ka pan a lei lam hian ah rimawi em em mai hi a lo ri a. A rikna lam kan hre thei lova a lo ri leh thin a, chu ri ang chiah chuan van lamah a ri leh a, chhim lam nge hmar lam ka hre thei lova ka thu reng mai a, rei vak lovah chuan lei lam ri leh van ram ri chu a in kawp thawk hian ka hria en rawh a han ti a, chhim lam atang sawn khawdur thim tak mai hian hmar lam a rawn pan a, chutiang bawk chuan hmar khawdur chuan chhim lam a pan a, an han infin a. Zoram chu a nghing ta luai luai mai a, a thim ta em em mai a, khawdur chu a han kiang a, Zoram laiah hian mi pali inthuam fel tak mai hi an lo ding a, zing lam thuneitu tur a ni tihna hi an chalah chuan number a chuang kulh mai a, chu mite chuan kut an han then rual a, ring tak mai hian an au rual a, mi pali dang an lo chhuak leh a, chhunlai thuneitu tur a ni a tihna chu an chalah a chuang leh a, an kut a. Thena ring takin an han au rual leh a, mi pali an lo lang leh a, tlai lam thuneitu tur a ni tihna an chalah chuan a chuang leh a, an kut a then leh a, pali dang an lo chhuak leh a. Chuan palina zan thuneitu tur a ni tihna chu an chalah a chuang leh a, an vai chuan an ding a rual takin an han au a, Zoramah dinhmun kan la nei anga kan nihna ang hian ro kan la rel ang tiin rual takin an han au a, mihring fel tak ni mai hian ka hmu si a, chuti heti hian kan. Ka heti hian kan chung lam atang chuan aw a lo chhuak a, thu a han sawi a. Zoramin an thusawi chu kan hre thei lo va, in beng hawng zau ula, in mit meng fiah rawh u a han ti a. Chu veleh chuan thu a han sawi leh a, i hmaah mi fel tak hun neitu zing chhun leh tlai leh zan thuneitu i hmuh kha Zoram hlawhtlin huna rorel dan tur a ni a ti a. Chu veleh a pawla pali la pali zela ding kha an thlawk ta thulh thulh mai a, mihring aiawha lo ding entirna a ni tih ka hre ta a. Tin van lam hawia an haw tur chuan thu an han sawi a, min en rawh u, ka liam hnuah hian sualna chhumpui a lo zing a, lo ui re ve suh ang che u a ti thuau thuau mai a, an lang thei ta lova an thusawi chu a ngaihna ka hre thei lova, hei hi umm. Enge Pastor Chhawna kiangah khan Zoram ina malsawmna a hmuh huna thil awm dan tur a rawn sawi a ni ta a. Chumi a sawi zawh hunah chuanin ka kalsawn anga ka kalsawn hunah chuan sual chhumpui a lo zing anga lo ui re ve suh ang che a tia a ni. Kha kha a awm a awm hma khan a awm dan tur kha a rawn sawi ta. Chumi hnuah erawh chuan amah kha thuchah a rawn pe ta a, lo thianghlim tur leh lo ui re ve lo tur in thu a rawn pe tihna a nih chu. Rei lo te ah chuan mit lian pui mai nei hi kan ramah hian a lo thlawk ta a, a hmai chu mit hlir ni mai hian ka hmu a, sualna chhumpui lo zing rawh a han ti a, Zoramin thil tha ka hmuh theih thil tha kan hmuh theih loh zia hi a han puang a, a han au a, hmuh theihna mit in neih loh zia hi ka entir ang cheu a ti a, a han au leh a, a va han dik tak. Zoram hian thil tha kan hmu thei lo, thil tha chu central sorkar bjp zawm ah heng tiang teng te pawh hi kan han hmu thei tlat lo kan han hmu chhe em em mai hi a mak a nih chu maw central sorkar bjp ina Zoram min han siam that a tum zia leh Zoram hmasawnna tinreng pastor chhuan a hmuh tirin Lalpa huan enkawltu pangpar tih a hma ka rawn sawi fiah tawh ang khan. Lal eh Pu Modi a hianin state zawng zawng chawi kan a tum a, India ram zawng zawngah ret theihna um bo a tum lai a, Mizoram state teng te pawh chawi kan a tum em em laiin kan han hmu thei lo lutuk thil tha kan hmuh theih loh zia, hmuh theihna mit kan neih loh zia hi ih Pastor chhuahna a entir tawp mai a ni. Chuvang chuanin vawiin hian bjp kan insawi hlauh ziak a, bjp Hindu tih a kan puh hi Hindu chu awm mai mai rawh se an awm a ni mai Hindu kha mahse Hindu khan bjp hi a control vek lo bjp hi chu a hnuaiah Hindu te an tam em avangin Hindu beng chu a la lo thei lo ve tho a ni tih kha kan hriat a tha awm e chuan a han au leh a hmuh theihna mit in neih loh zia ka entir ang che u tih a a han au leh a chhum zing hnuaiah chuan Zoram chuan kan han en ngun a. Ui re rual leh pasal ning nupui ning a hmai a pain an lang ta uar mai a, kan ramah chutiang ching ve lo te chuan en teuh an va han zahpui awm em an ti a, an phun mur mur mai a, an han au leh en leh ro an han ti a, nula ngai ru nula ngai rul a inpuang lo, tlangval ngai rul puang lo a hlawm hlawm hian an kal mur mur mai a, tun hun chiah a nih hi tuna mi hi maw lo ngaihtuah rawh u, a ngaithlatute zingah pawh khan in awm mai thei a ni, in awm lovang tih a sawi thei lo. Dik tak sawi chuan vawinia hian maw a zahthlak kan awm dan hi maw Pathian hma hian lang lo hi awm si lova, Zoram sualna nasat zia tenawm zia ui rena nasat zia leh nupui pasal nei chunga hei ih ka tih kha mite angin sawi ve chhuak duh ni ta ila hmana hmana ka sawi thei mahse Pathian hi a tha em a, khatianga ka chunga rilru dik lo putute pawh kha an rem telh telh a an rem telh telh a vawinia chuan tuman khatiang zawngin min enin min be tawh lova ni keipawh. Ih chutiang chuanin nula tlangval te pawh inngai si inngai lo ang ang kohhran chhungah kawr ah an hmang a kohhran te pawh sawi dawn chuan tam lutuk hei a chiang viau a ni mai ngaihtuah ro maw kan ramah hianin ah uire rual pasal ning hei mahni pasal ning nupui ning maw mahni nupui ning ah midang va duh ah turu lutuk Sodom leh Gomorrah tiin sawi fiah tawp mai ang aw a han au leh a khati kha in nih avangin in ram in hriselna a hla vang a hri tha lo a lo leng fo vang a ti a. A leng reng alawm hei hri tha lo tin reng hri tam tak ka khur ta chiam mai a ka rilru pakhat hi a thliak sawk sawk hian ka hria ka tap ka tap mai a a hmu lawk tu tan chuan an na khawp ang a han au leh a sualna nei lo ui re ve lo lo chhuak ru a han ti a a hmaah chuan chhuak ngam kan awm ta lo va a han au leh a sualna la ti ve lo te chu kan chhuak ta a Zoram sim ru sim ru tiin kan au ta mup mup mai a chung zinga kal tur te chuan sualna pawn fel leh Kawr fual te chu an peih vum ruai mai hian a lang a, a han au leh a, siam thatna hlimna a lo lang dawn ta. Sualna hlip ula mualphona silhfen peih rawh u han ti a, tumah che chang ngam kan awm ta lo a ni. En rawh u sualna bungrua saw a han ti a, kan ram chuan zak chung si hian kan lo en leh a, tlangval kekawr leh kawr chung te a lo vum ruih mai a, en leh rawh u han ti a, nula leh nuthlawi pawnfen te kawr te a lo intiang chho ur mai a, kan ram chuan Avin Lalpa a tawk ta, a tawk ta tiin kan lo au a, chung sualna silhfen te chu meiin a kang ta hluah hluah mai a, a kang khu rimchhia chuan van a ur a, palian tak mai hi a lo lang a, a luak ta bawrh bawrh mai a, van lamin a tuar thei ta lova a rawn nem chhuak ta a, tiau chhum ang hian a lo chhuak a, kan tlan chhe dawr dawr mai hlawm a, kan law bawrh bawrh mai a, chu palian pui mai chuan in khi kha in ramah Ih kha kha in ramah kan e kha in ramah ka tan lang lo reng a awm lo a nia a ti ta lo lo mai a kan ram chu sim ru sim ru tiin kan lo au chul mai a umm a dik chiah. Israel te Pathian hmaah hian engmah lang lo a thu ruk a awm lo a ni tih kha a chiang em em mai a ni. Vawiin hian a nihna takah chuan Valentine's Day te kan tia heng te hi Bible a awm lo tul miah lo thil a nia maw Gentile thawmhnaw a nia. Mahse chuti chung chuan Valentine's Day te kan tia inhmangaihna ni kan tia nupa insiam hlei lo inngaizawng te an awm hrang a hmeichhiat mipatna an hmang a khang zawng zawng kha Pastor chhuan hian a rawn hmu vek a hmuh a hmuh laia a awm dan tur hre awmzia a tah loh ngaihna kha a awm lo a nih chu a rapthlak a tenawm lutuk a maw nupui pasal la innei mang si lo chuta lai karah mi nu mi pa te khatiang tenawm lutuk mai kha hmuh tir a awm kha a khawngaih thlak awm tawp a ni mai palianpui kha a han au leh a sodom leh sodom meipui nge in pan ang Gomorrah Gomorrah a han tih veleh chuan ram tin maia biak in hi luah tlak loh hian a chul ruih mai ni hian a lang a kan ram kil tin maiah simna thu a uar a kan ram chu dam lo ang mai hian a ngui bur mai a kan ram chuan nunna thlarau a tla cham ta a. Tun hun a nih hi maw a zahthlak sawitu nih pawh a zahthlak tin thu dik kan sawi a Pathian thu dik kan sawi a ih ram hmangaihna avangin hnam hmangaihna avangin kan au a mi nuihzat kan hlawh a min hmusit a keini te pawh ka zah zawng leh zah zawng lo ka sawi kha zak thei lo min ti ngawih ngawih a Pathian atanga kan thu dawn huaisen takin Lalpan Zoram a la hrem tur thu te kan au a. Dawt a ni lo a, Lalpan a la hrim dawn a ni. Chung zawng zawng kan au a min nuih suah a, i zak thei lo, i zak lo min tia Bru ho hnam nihna te pawh kan dawng a kan au chhuak a kan sawi a, i zak thei lo min ti ngawih ngawih mai a ni. A in ang tawh lo tuna sualna nasat zia hi Sodom Gomor nge Gomorrah meipui hi kan la pan dawn kan hma hunah hian a chiang dawn a ni. A chhan chu hei ti mai ang sawi tawp ang. Min ei loh leh ngawt ang, hmeichhia kan ni leh ta nghal a, mipa te chuan lo ti se la a awm zu meizial zu pawt pawt in mipa te chu khawlaiah te kalin awm se la a la hmuh mawi thei a, hmeichhia meizial zu pawt pawt sual tih pawisa miah lo eng pawh rui thei zu chu thuhran drugs pawh eng pawh ni rawh se khatiang rui thei kha vawinia chuanin intih theih nan an hmang a maw khang ho khan media an khawih a ih Lalpa ngaih a mi thianghlim te. Lalpan ka chenna ka biakin in taksa kha ih ka chenna in a tih kan taksa vawng thianghlim a ah ruihtheih thil zuk leh hmuam ti lova ih thianghlim taka nun hmang tu te hi min rawn hmu sit a ah min rawn sawi chhe em em a comment chhe tinreng kan hmu thin a ni vawiin ah chuvang chuanin kan ram hi a dam lo takzet ih mi in ram hmangaihna tak tak a neih phei chuan ih nuih reng te a har thin a ih. Rilru a na thin a ṭah te pawh awl thin a nih chu maw. Lalpa ngai thlachham ve lo te chu ka sual ata min thlan lawmna ah ka lut ta tiin kan tlan dul dul mai a. Chumi lai chuan siam tharna kawl a lo phe zuk zuk mai a, thu a lo thleng tur nghakin ka khua har em em mai a. A ti ta, ka chhiar leh tur hi ka chhiar leh dawn nge ni a, chhiar tur hi ni khat a la daih nge ni hnih la daih dawn ni. Aw khati thleng kha vawiin ah chuan ka rawn chhiar leh ta mai ang a ka chhiar leh turah hian dar rimawi a lo ri tih kha te tang hian a rawn ni leng a phek zahnih 23 na tawp lampang kha ka rawn chhiar leh ang a engpawh ni sela ka channel te lo ngaithla lo en thin tu te chu rilru tawngtaina nen min lo ngaihthlak sak zel ula ih kan khawvel hun tawn hi khawvel tawp kan tih a tawp hmurh tur kha a ni lova khawvel hi a kal ngaiin la kal zel dawn a marawh chu. Pastor chhuahna hmanga Lalpana a lo hriattir buh te buh lem leh buh tak te an to zahna hmun a nih si avangin engtik ni ah maw chuan Lalpa Pathian hian mi zawng zawng chungah ro a la rel dawn a ni. Ih mitin an thil tih ang zel a rorel sakin kan awm dawn a tih ang khan umm kan thil tih te hi lang lo tur emaw kan tih te hi Lalpa Pathian hmaah chuan a lang em em a. Sam ziaktu chuan i hnen ata hi khawiah nge ka tlan bavang. Eh vansangah pawh kal ila chutah pawh chuan i awm si a Seol ah pawh kal ila chutah chuan nang i lo awm si a tuifinriat thuk takah pawh kal ila chutah chuan nang i lo awm si a a tia nih chu maw tin i mi hriat chian zia hi a sang em a ka phak lo a ni ti tawp mai a ni sam ziak tu hian chuvang chuanin Pathian laka tang hian thlan bo na pakhat mah a awm lo kan nun dan zawng zawng chhungril nun pindan chhungril a kan thil tih zawng zawng te pawh lang lo Lalpa hmaah pakhat mah a awm lo a chuvang chuan Lalpa Pathian hian ram thar min thlen kai pui hunah hian chu ram tharah chuan ih kal ve thei turin Lalpan ah min ruat angem rem min ruat angem a nih si loh chuan engtin nge ih vawinia hian kan nun kan hman dan hi tih boral a kan awm loh hi Lalpa zah ngaihna a ni kan tih ang hian kan nunna chak lo tak mai te min la zuah sak avang hian Pathian hian a lawmthu sawi a. Ih kan thil tih tha lo te sim a hawi kir a, Pathian hnenah ngaihdam dil a, mi min hmuh loh lai lah lah han Pathian chuan min hmu mahse kan mihring chenpui ten min la hmuh loh lai hian sim a hawi kir a, Pathian lam hawi kir a, enge kan Pathian biak hi tunge a nih i siamtu hre reng rawh kan tih theihna turin min siamtu kan hriat reng theihna tur hian ngaithlatute zawng zawng pawhin thinlung a tharin lo awm sela ka duh hle mai a, Zoram hi hmangaih thlak a la awm a, chhe lei let der a kan ngaih lai hian Lalpan siam thar a la duh a, min siam that pui duh a ni tih hria a, Zoram hmangaihna thinlung nen ih rilru leh ngaihtuahna suangtuahna tinreng nen hian ih enge Pathian bel tlat ila vawiin hian kan ram ro keimahni chhungkua kan thatna tur chauh ngaihtuah lo ila maw chhungkua pahnih pathum te an hausak avang hian awmzia a awm lo chuai chuan a ram a ram a hnam a hnam a kan lo changkan theihna tur leh hma kan sawn theihna tur leh Pathian kan hriat theihna tur atana hei ngei mai hi maw ih Pathian hnenah kan dil fo thin tur a ni chumi ni thei tur chuan Pathian hnenah finna te kan dil anga ih sawi tur a tam lutuk chuvang chuan keini Pathian nung ringtute phei chuan Hindu hi i hlau lovang u tih hi ka sawi tel leh hram duh a ni Hindu hi sakhua he Hindu sakhua ai hian Hindu Pathian ai hian kan Pathian Israel te Pathian hi a chak zawk a ni Pathian te Pathian lal te lal hotute hotu hi Pathian nung a ni tih hriain i ring ngam ang u vawiin ah hian tih hi ka sawi leh duh a ni le in zavai hun hman nuam vek u le.